Ole he video lo thir tu te zong masain in zawa in tibai bek ole ke hi dong ṭhiah kania chuan ke ma hi dong te nupui ampui kani ka channel lo thir thin te chuanin tuna kan thlir lai mek teng hi kalom mu fo tonga he teng hi atir atanga ka neih kha nia amero chu hi kan Mangṭha to dona a ai lian zok teng thazokin kan thlak don ani chuan hemi video ah hianin teng hlui chungchang hi atop nan kan lo soi le anga chuanin chumi zawa chuanin teng thar kan setup lai vel te kan lo tilanga nga me lo thlir sak theuh don nia tuna kan hmuang hian he tank hi top sump filter pangpar khoina atanga ka siam chop mangin ka filtera ti chuan viewers ten na tank size kan lo share du takin he tank hi a sei zong inchi somli ni in asan zong hi inchi som ni ania chuanin awang zong a hianin inchi som pakhat ania hei hi omzia chu a volume hi 40 gallon emo liter za som nga kan ti ang yet kha ani chuanin a stand hi fitlia sei ania durataf manga siam ani boka chuan he tanka hianin sanga hi ti hrang an oma a big takin rainbow fish kan tiang chi le gurami hi moi ka ti wangin a kol nem de hlek bi ka rainbow fish te hi an rong hi amoi thei emema chuanin kilaya amei engdo khi bosmani rainbow fish an nia chuan hei hi Australian rainbow fish an ni boka an ban moi em kan lu khan sei chun zom dan tur thei ngil thut maya tang ta thlat ani kha ale tuna kan mu ka focus tum so ilai nungami so sanga zong so moi ka ti ber par gurami ania chuanin hei pui hi chilung hi scarlet rainbow fish nia chen thawat wat khop mai hei hi rainbow shark albino rainbow shark angkha nia yang po hi light dik na tanan mai hi sen moi emema chuan ta om hi assassin snail ten nia chuanin hetlaya ron chenger alaya dum khi bronze corridora ania an cute lutuga me nok hi ka chak thina tia ka ente han ka hmu lo lai han lo met nok ang de chu lawm khop mai tuna kan hmu lai hi Bolivian ram ania ram ho zinga chuanin unadaptable berin ka hriani chuan so short tail te anei boka hengo hi chu ka tiral to a he video lo chhuah hi chuan ka chung te ka pe to ani chuanin Siamese algae eater an om boka pat ek thian fai tu thatak an nia hei baka hianin autosyn class an om boka andakori an om boka chuanin gold gurami an om boka ni tuna chuanin tank hlui ṭhiah na tlang kan lo nei anga masaber chuan a hardscape ho lung le thing te ho te hi kan la chuak vek photanga chuanin chumi ani wang chuanin tank tu hi anu do phut ta hei kan hmuang hianin ti chuan hei kan hmuang hianin a hardscape chu kan la chuak fel ti a hei baka hianin epiphytes ho java fan le anubia sohat an tel boka ni chuan mi hi kan tank thar tur chu ania chuanin kan da rivel te kan da tak ma in hardscape mang hianin kan du dan vel amoi kan ti dan velin kan han ti chhin vela hei amoi kan ti dan ber ania masengin a theyangem chu hrethiam lova tank thar setup don hi chuanin nge viewers te tan khanin kan soi vere renga plan mu mal nei hi poimo emema chuanin khanin du dan lo design lock kha tangkai ve emema ni ti ha kan soi tel vela shim ani e ole ti chuan hei tui hi kan han
la chuak tana kan han drain tana chen khat kha chuanin ka tinge sangha te plants te lawm sia tuin la chuak ma sa de kha in ti mai thaya hi kan ti na chan chu sangha ho hi tuya tam lai hi chuanin net hian bum kwal ve zak thaya Chuvang chuanin man ti ol sam nan ti hianin tui hi kan drain te phot ania ti chuanin sangha ho kan lak ma in plants ho kha ti hianin kan han thiar chuak ve le phota plants kara sangha la biru kha chuanin man kha an har le zuala Chuvang chuanin sangha man an ol sam zawk nan ti hianin plants ho hi kan la chuak sa ani tuna kan hmuang hianin bucket hi kan in chhop deuh trewa hi chan chu aquarium hlui ami tui hi aquarium thara tui in cycle chung nga kher ngai to lo turin kan hmang non le ngal don ani kan hret tur pakhat bok chu ti hianin aquarium plant so hi kan lak chhuah hianin tuya vek hianin chia hi an ngaia ani lo chuanin an thi ve zung zung thin boka sangha man do ne zu hui to pro hian sangha ho hi teng thar kan siam ngal do na kan da le ngal vat do na wangin he plastic cho to lian hianin kan da ri zuai don ani kan drain le zuai ani tui panan har le tran to hi kan tank thar chu nia chuanin khi astana khianin kan handa tuna chuan aleng tok che towa tikha chuanin kan scape tran thei to boka tihan han soi le zung zung ila sabera chuanin a substrate layer hi siam angaya khung ho bal ang deuh khu fertilizer an nia ti chuanin mesh bag chunga khonin ako soil le lung noi te an oma khang ho khu tur khanin madras sen a sho chi le asin chi ka mixa engho hi ka heta tenga ka dama hianin ka sil thok boka chuanin kan hardscape nei ang te ti hianin ka han rem kwal vel china nichina kan lo hmu to ang design mil deuh hlek si khanin mase ain ang chi thei to lowa chanchu sen te kan da to wangin khami mil deuh hlek khanin khami zul zui deuh hlek khanin hianin hardscape kan design masa aquascape hi chuanin hardscape hi poimo emema hardscape kan zo hi chuan ne tam zo kan zo ang thluk hi nia ti hianin om dan tur kan du thu samang thlap kan neih hnuah chau hianin a next step a kal hi a tha ani ti chuanin thing ho hi an lang du emema tuya kan han fil hianin chumi ni wang chuanin thing ti ho hi lunga tron be emo super glue manga han char be hian alang tur kha aveng veya kha thangai em boka tuna kan hmu ang hianin plants then khathi ti hian hardscape hianin an lo bet fur to hi aquarium lampang la experience la nei tam lo tan khanin kan soi vel zoyanga heng plants ho hi a substrate soil emo se na zuk phum chi an ni lawa etia a hardscape super glue emo shui manga tron be chi an ni wangin tui fil kha vek ma hianin hetia ti be hi angai ani ti khalo shethar le tabok kita ila chuanin hei stem plants ho hi ti hianin a background na lo lang turin kan han plant chho tan vele me kania ka plants man ho hi ti sang ka manga tuna kan hmu lai hi rotala blood red ania chuanin heng ho bak a hianin hygrophila deformis water wisteria antiang chi te limnophila sessiloflora ti te bakopa te chuan serpens te
chuanin Scarlet Temple te pawh a background ah hianin ka hmang dawn ani. Hei ti hianin tank setup chu kan zo chu ania chuanin tank hlui a tui kan lak chhuah tak kho zong zong te kha kan dah lut le a chuanin tlemin la po deuh hleka chuan hei sanga te pawh kan dah lut le tawh bawk a mai khop mai robi khop mai tui a fim kak hnuah a lan dan chu hrethiam hi an ni hotunu berin hlawkpui takin a hawng tawh bawk a hei hi kan teng thar chu ania a sei zawng hi fitli niin a san zawng hi inchi som hnih pahnih ania tichuanin a hlai zawng hi inchi som pathum ani hei hi a size hi a common lo deuh hleka a chan chu a stand nen a inmil tura kan rua hmanwang ania chuanin tui hi liter zahnih le sawm borvel sap ho chiardan ti mai la a gallon ang chong chuanin 55 gallon tank an tiang kha ani ti hian kan aquarium siam video chu kan lo du to kanga chuan nakina hemi aquarium ka inoi chungchang video te atam the ang ber lo siam kan tumanga chuanin milo en sak chap turin kan som chewa like and subscribe kha lo thei hi su kan lo me